FIFA World Cup 2026 khel mekah tukin khan round of 32 match-ah New York, New Jersey Stadium-ah mipui 663 pungkhawm hmaah France leh Sweden an inhmachhawn ta a. He match-ah hian France hian an formation hman than pangngai 4-2-3-1 formation hmangin Sweden hi an hmachhawn a. An goalkeeper bul tantu hi an rin roll Mike Maignan, AC Milan goalkeeper a ni a. An left back hi Aston Villa left back Lucas Digne niin right back-ah Barca defender pawimawh Jules Kounde a ding a. Centre back-ah Arsenal centre back William Saliba leh Bayern Munich centre back Upamecano te an inkawp a. Tichuan an hmaah Aurelien Tchouameni leh Adrien Rabiot te inkawp bawkin kan thlir lawkna lamah Rabiot emaw Kone emaw hi bench-ah an thu ang kan tih kha a dikna kan hmu ta a. Tichuan an ni hmaah hian Ousmane Dembele, Michael Olise leh Bradley Barcola te intlarin tlar hmaah Kylian Mbappe a mal tlat. Michael Olise bik hi France hian kumin World Cup-a an match hmasa berah khan winger-ah an hmang a, number 10 role play turin Ousmane Dembele an dah thung a, mahse an match hmasa berah first half-ah beisei an phak lo avangin second half-ah an position an siam rem a. Olise hi number 10 role an play tir khatia a position an siam rem takah kha chuan a game pawhin hma a sawn ta sawt mai a. Chuvangin France hian number 10-ah hian an chhawr chhunzawm ta zel a, winger-ah Dembele zawk hi an dah ta thin a ni. Chu bakah chuan Sweden lakah hian Desiree Doué kan hmu ta lova, Bradley Barcola, PSG-a a teammate zawk hian bul tanin Desiree Doué erawh second half-ah a lut ve thung. Sweden hian tlar hma nei tha em em team hmachhawn mahsela back three an hmang a, an defender te hi Victor Lindelof, Lagerbielke leh Gudmundsson te niin an ni pui tur hian a sirah full back role changtel turin Svensson leh Stroud te an awm tel bawk a. An ni pahnih hi midfield-ah right wing leh left wing angin awm mahsela an khelh meuh chuan defender-ah full back angin an khel thung a ni. Tichuan an midfielder pahnih te hi Brighton player Ayari leh Tottenham player Bergvall te an ni a. Tlar hmaah hian Alexander Isak, Victor Gyökeres leh Anthony Elanga te an inkawp a. Tlar hma player hi chu an nei tha ve fu a, mahse France lakah hian hlauhawm an siam hlei thei miah lo thung. He match-ah hian France hian hun tir atangin inkhel an thunun a, Sweden hi an bet nghal chat. France hian inkhel an thunun dan ki erawh a dang ta deuh a, Spain te anga game thunun ang kha an ni ve lo a ni. Spain te chu passing skills-ah an sang leh zual te pawh a tih thei anga, chuvangin midfield atangin game thununin ball pass an thiamna an hmang tangkai a, game an dominate leh mai zel a. France erawh chutiang chu an ni ve lo va, an midfielder pahnih Aurelien Tchouameni leh Adrien Rabiot te hi ball pass thiam hming thang tia sawi thin an ni ngai miah lo. Mahse an nghet em em a, tharum an ngah bawk a, a laiah hian khingpui te tan tal hnawk thiam tak an ni. Game thunun ro ro ah France ina game an thunun dan danglam bikna chu an tlar hma player pali te hi an ni a, an tlar hma player pali te goal bawhna lutuk avangin chumi an chakna hmang chuan Sweden pawh hi an nawr tawm tawk mai a, Sweden tan hian goal khungna chance siam pawh a harsat piah lamah chak phei chu harsa zual tak a ni. Chutiang inkhel chu he match-ah hian kan hmu a, first half-ah hian minute tam pawh an khel hmain Mbappe hian goal a khung nghal pang a, mahse a lo offside hman chiah chiah avangin a goal khung hi pawm sak a ni lova. Hemi hnu hian Mbappe goal khung tur goalkeeper-in tha zetin a lo dan sak leh a, Mbappe hian goal ban te pawh a pet per leh a ni. Ani bakah hian Michael Olise pawh a langsar hle a, Olise hian goal ropui a khung teuh hle. Ball-in goal ban perin Sweden an him hram a, hei bakah hian Olise hian goal hnuai lam kilah mawi zeta goal a khung tur Sweden goalkeeper-in tha zetin a lo dang hman hram bawk a. France hian first half-ah hian goal thum aia tam khung ngei thei turin chance tha an nei tam a, mahse goal an khung thei lawk lova, hun tha an nei te a goal lo leh chiah chiah thin. Chutiang chu ni mahsela an goal bawh a na em mai a, Sweden pawh hian an tlin ta ngang lo. Minute 45 na veilam sirah Dembele an ball a chang a, Mbappe an thlawpin a pass nghal a, penalty area chhungah goal hnaih lamah a khalh zel. Sweden forward Victor Gyökeres berkherin a lo chu a, chiang zetin Mbappe hian a bum zui. Mbappe step over mawlh mai kha. Tichuan Sweden midfielder Ayari an hnaih nghal mahsela Mbappe hian rang lutukin goalkeeper rin lohna lamah daih a pet a, Sweden goalkeeper-in dan a tum hman lo hrim hrim, a en goal ta tawp a ni. He goal luhna tura France-in an attack hian Sweden player te kha an vaiin goal hnaihah an awm vek a, Mbappe-a'n goal lamah a pet chiah khan Sweden player zingah Alexander Isak chauh kha penalty area chhunga awm lo awm chhun a ni. Ani pawh kha pen hnih vel leka hla ah a awm a, chuti khawp chuan Sweden kha inveng nasa mahsela Mbappe an veng hneh ta ngang lova, Mbappe hian Dembele atanga ball a chan khan goal khungna chance a nei nghal miah lo. Amah ngei hian ama tan ball siam remin chep tak karah a duh ang takin a siam rem a, a chep teh lul nen khan goal chhung chin a hre chiang teh e. World Cup a ni a, Mbappe hian a zia thup thei lovin a zia a chhuah leh ta nge nge a, goal hmahruai a khung ta a ni. First half-ah hian goal dang luh belh lovin Mbappe goal khung hmangin France hian sikhat faiin hma an hruai a, second half-ah erawh goal hnih khung belhin minute 53 naah PSG player pahnih an inlar a, Michael Olise-a'n ball changin Sweden player ten hnaih hman mah sela hmun awl zim te ball lenna ni si ah duhthusam a thain ball a rawlh leh pek a, Sweden defender kap karah ball a pet lut zal zal. Goal lama tlan lut Barcola tan khan kha lo liam a remchang a awm lova, Barcola hian a ke ding lamin a siam rem zeuh a, a ke ding lam vek hian chiang zetin a pet goal zui. Goal a hnai tawh si a, Sweden tan khan dan ngaihna a awm ta lo a ni. Hemi hnu minute 74 na Mbappe a inlar ve leh. A siamsaktu Michael Olise fin turu zia leh ball pass thiam zia mawlh mai kha. Olise hian ball a chan laiin Sweden player in a chu a, khatia chu buaitu a nei mek lai pawh khan tha taka ball hum chungin a thiante che vel kha a hmu tel vek a ni ber a. Sweden player lakah ball thai rem zeuhin Mbappe tlan lut tana duhthusam a tha ball a siam chhuak a. A lirin pet nuam zet turin Olise hian defender karah Mbappe tan ball a pass leh thei bik tlat. Mbappe hian a ke ding lama siam rem zeuhin kha vang khan goal lama pe turin angle duh thlan tur a nei tam phah a. Tichuan a ke ding lam bawk hmangin a thuai lut ta a. Top class finishing striker goal dik tak kan tih ang kha kan hmu ta a. Far post lamah a pet goal a ni. Second half-ah hian France hian goal hnih chauh khung bel mah sela goal dang khung bel turin remchang an nei tha hle a. A bikin Michael Olise-a'n a thiam dan taka ball a curve goal-a lut ngei tura ngaih tawh Sweden goalkeeper ina ropui zeta a lo save te. Olise bawkin Mbappe atanga chance tha a neih goalkeeper chauh a hmachhawn tawh chunga a pet goal ta lo goalkeeper in a dang hman hram te. Bradley Barcola-a'n Sweden defender te mawi zeta a bum hnua chance tha a neih goal ta lo te. Heng kan sawi lan bik te phei hi chu goal ngei tura ngaih te kha an ni hman a. Mahse France hi an van nei ta vek bik lova chu wangin second half-ah goal hnih chauh an khung bel a. Si thum faiin Sweden hi an hneh a ni. France hian he match-ah hian inkhel an thunun kan tih kha. Sweden hian a tha lamah kawng engkimah France hi an ngam lo tluan par a. Defending-ah, midfield play-ah, attacking-ah heng zawng zawngah hian France hi an chungnung tluan par. Sweden hian chance tha lutuk tia sawi tur nei miah lovin France lakah hian an inveng tluan a. Goal attempt vawi riat an nei ve takna a France tan an hlauhawm tawk lo. France hian vawi 25 te meuh attempt an nei a, vawi 13 goal zone-ah a kal bawk a. Goal thum aia tam an khung lo kha an van duai zawk a tih theih. Chuti khawp chuan an goal bawh a na a, Sweden tan si thum fai chawa an tlawm kha van neihna a chhiar tlak khawp a lawm awm a ni. Sweden hian an tlawm chungin World Cup atanga an tla chung hian lawmna tur an nei a, chu chu an lakah Mbappe an hat-trick a siam ta lo te, Olise an goal a khung lo te, France in goal nga aia tam daih khung thei tur khawp a chance tha an nei chunga goal thum chauh an chhuah hi an tan chuan a lawm awm let ling zawk awm e. Chutiang chu team pahnih inthlauh dan a ni a. Sweden tan chuan France hi an tha lutuk mah mah a, paltlang rual an ni lo, chu chu tukin zingah a takin kan hmu ta a ni. France hi an khel kan en chuan an turu hem hem si a, kumin World Cup-ah hian champion tura khan ber an ni ti a, sawizuina pawh a tam ta hle. An chet dan en hian a awm lo hran lo. Kumin World Cup-ah hian kum 2018 leh 2022 World Cup aiin an game flow a la dik zui a. Didier Deschamps kaihhruaina hnuaiah a zawnin France hian World Cup final vawi thum an khelh ngei beiseina a sang zual ta hle. Hei bakah hian kum 1998 khan France hian World Cup-ah group stage-ah an chak fai vek hnuin champion no mawi an chawi a. Chu wangin kumin World Cup-ah pawh France hi group stage-ah an chak ta vek si a, khatia an chak tak vek hnu khan mi thenkhat phei chuan kumin chu France an champion dawn e tiin an ring zual ta sova. A chan chu hetiang lam hawi history hmeh bel tur an lo nei tawh wang te pawh ani pakhat a. Amah erawh chu hriatel atana tha chu history hian tun hunah hian ngawng a nei lian lem lo tih hi a ni. Chu wangin France hi an lo champion ta ani pawhin an history wanga champion ni lovin kumin World Cup-ah hian an khelh that em awanga champion an ni zawk ang. Engpawh ni sela kumin World Cup-ah hian France hian match li an khel ta a. Heng match li an khel atang hian goal thum an khung tling zia pui hem hem tak an ni. Senegal lakah goal thum khungin Iraq lakah goal thum an khung chhun zawm a. Norway lakah phei chuan goal li khungin tun tumah Sweden lakah goal thum an khung leh a. France hian match li an khel tawh atang hian goal 13 te meuh an khung a. Kumin World Cup ram 48 in elna ah hian France hi goal khung tam ber an ni tari. World Cup hmasa 2022 final match-ah khan Argentina lakah goal thum an lo khung tawh bawk a, chumi nena belhbawm chuan France hian record thar an siam ta a, FIFA World Cup chanchinah match nga chhung a zawn zat a, goal thum khung tling ziah thei hmasa ber leh awmchhun record an siam ta a ni. Tihian France hian round of 16 ah Germany pet tlatu Paraguay an hmachhawn dawn a, Paraguay hi an hneh ngei te pawh lo beisei leh ta ila. Quarter final ah Morocco leh Canada inhmachhawn a a chak zawk an hmachhawn thei dawn a, chumi hnuah semi final ah hian an hmachhawn theih tur langsar zual chu Portugal emaw, Croatia emaw, Spain emaw hi ti ta ila kan sawi sual lo mai thei. Belgium te pawh hi thenkhat chuan kan telh duh mai thei a, chuvang chuan France tan hian semi final kawng hi a kawta ruakah a ngaih theih a, hei vang hian France hian final an inpet kai leh beiseina pawh a lian zual ta hle. Awm pawh a awm ve reng a, a chhan chu France team khelh dan ngaihtuahin kumin World Cup-ah hian team anga khel tha ber tih theih khawpin an khel a nung tha si a, an chak zel bawk si a, an chak tawk tawk miah lo lehnghal. Nuamsa takin an chak deuh zel a, chuvangin France hian final an lo inpet kai leh ta a nih pawhin thil mak a ni hran lovang. Mahse, World Cup a ni a, round tin hi knockout a nih avangin match khata inchinfel a ni zel si a, chuvangin France khel tha tluang em em mai pawh hi tla ve thut thei an ni. Germany pawh Paraguay lakah an tla hlawl mai a, Netherlands kan mang tha tawh bawk a, chutiang te chu kumin World Cup-a thleng tawh a nih avangin France tan pawh hian fimkhur taka match tin an khelh ngei ngei a tul a. Chuvangin, chetsual palh theihna laka an inven dan tur tha ber nia lang chu inthlah dah miah lova match tin an khelh zelin a ni a. Chutianga insawrbing tha em em chung chuan eng team pawh hmachhawn sela, team nem zawka ngaih te pawh hmachhawn sela, inthlah dah miah lova an khelh a tul a ni. Kumin World Cup-ah hian tuna a lan danah chuan France tan hian final luhna kawng a kaw tha ta hle a, hetiang chiah hian Argentina tan pawh final luhna kawng a kaw tha viau ah ngai a ni a, chutih rual chuan an lo chak ta zel a nih pawhin semi-final match-ah inkhel hau tak leh zual an hmachhawn ngei a rinawm a, chu chu an paltlang leh a nih phei chuan kumin final match-ah hian France leh Argentina bawk kan hmu leh mai thei a, chumi a thlenna chance chu tunah hian a inhawng tha ang reng viau a ni. Kumin World Cup-a France team tihmuhnawm zual em em tu chu Michael Olise hi a ni a, he player Bayern Munich tana khel mek, a hmaa Crystal Palace tana khel thin hi a thiam zia te, a fin zia te, a chak zia te, a chet ran zia leh ball a thiam zia te hi hmuh hmaih theih a ni lova, amah tawp hi a hmuhnawm tih tur ang chi kha a ni a, France hian an tangkaipui hle. An hmang thiam tel tak hi Michael Olise an thatpui zualna pakhat a ni a, Ani hi France attacking player lungphum pawimawh niin Mbappe-a'n a lo pet goal theihna tura chance siam chhuak fo tu niin France tlar hma lamah hian goal bawhna ber pawl a ni. Olise hi ven ngai bik player a nih avangin an khingpuite tan a hnawk turu thin khawp mai a, hemi karah hian a teammate-ten hmun awl neih phah thinin chu chu an hmang tangkai ta fo mai a, chu bakah chuan Olise hian a teammate-te hi inrintawkna a pek belh tih hi a lang chiang thin khawp mai. Olise an ball a chan chuan France player dangte an insiam rem nghal sawk sawk zel a, a chhan chu Olise hian chance tha tak a siam chhuak dawn tih an ring ngam a, Olise hian tha takin ball a pass thei dawn tih an ring tlat mai a, chuvangin a teammate a bikin attacker dangte hi inring tawk lehzualin Olise kiangah hian an khel thei ta thin a, chuvangin kumin World Cup ah hian Mbappe chauh ni lovin France tlar hma player dangte pawh hi an hlauhawm zual ta te pawh a tih theihna lai a awm a ni. Kumin World Cup-a France team hi kan en chuan goalkeeper bik hi chu duhthu an sam chiah bik lova, chutih rual chuan Italian top league khel AC Milan goalkeeper rinrawl a nih avangin ani hi a rintlak hle tih a pawm ngam zan a, goalkeeper huangah hian level sang berah kan dah lo a nih pawhin level sang ber hnaihzualtu zingah chuan a tel awm e. An defender te hi en ta ila, a bikin centre back-ah hian Upamecano leh Saliba te an inkawp a, Anni pahnih aia centre back inkawp tura duhthlan tur dang an awm chuang em ni tih hi zawhna awm thei a ni. Chuti khawp chuan an tlar hnung hi an tha a, left back leh right back lah ni se duhthlan tur an nei tha em em leh nghal a. Midfielder ah hian an khelh dan mil em em mai player an nei nual a, chung zingah chuan Aurelien Tchouameni, Adrien Rabiot leh Kone te hi an rin tlak em em mai a, an khel chhe meuh lo, chuvangin France tan chuan hei hi a lawmawm lehzual a, an tlar hma player te phei hi chu pui tak an ni. Kan thlir lawkna lamah te pawh kan sawi kai tawh kha. Kumin World Cup ram 48 in el zingah hian France aia tlar hma player nei tha hi an awm lo mai thei. A thlirtu a zir chu a ni dawn a, France aia striker nei tha chu an awm mai thei a, mahse France aia tlar hma player pathum pali vel lai mai nei tha zawk hi chu an awm lovin a rinawm a. Chuti khawp chuan tlar hma lamah hian France hian duhthlan tur an nei tha a. An goal bawh a na em em te, tun dinhmunah goal khung tam ber ram an ni rih ta te hi thil mak a ni hran lova, a nih dan tur zawk a ni. Chu chu an team thatna ina a ken tel ve rengah pawm tur a ni a, chutianga pawm tlak khawp chuan he France team hi an tha tawk a ni. France team a awm player 26 te hi an tha a ni mai lova, kil tinah, position tinah hian an tha em em vek mai a, chumi piah lama an that leh zualna chu team anga an tha tel tlat lai hi a ni a, team angin an khel tha a, an inman em em leh zel hi an hmachhawn team tan chuan an huphurh awm zualna, an tawh khirh zualna lai ber pawh a ni. Player tha pui pui mahse team anga khel tha si lo an awm thin a, chutiang ang team chu France hi an ni ve hauh lova, Player tha pui pui an awm chungin team angin an tha tel leh zel lai tak hi France team an ngheh zual em em na, an that zual em em na lai a ni. Engpawh ni sela, goal hnih khungtu Mbappe hi kan sawi kai lo thei lova, Mbappe hian record thar a siam. FIFA World Cup ah hian knockout round bikah group round a a goal khung tel miah lovin knockout stage bikah hian goal 10 a khung tling ta der a. Chuvangin Kylian Mbappe hi FIFA World Cup chanchinah Knockout stage-a goal khung tam ber niin record thar a siam ta a ni. Mbappe hian Ronaldo Nazario leh Leonidas, Brazilian legend pahnih te knockout round-a goal riat khung ve ve tawh te record kha a khum fel ta a. Amah chauhin knockout round-a goal khung tam ber record hi a chelh ta a ni. Hei bakah hian Mbappe hian record thar dang a siam tel cheu bawk a, FIFA World Cup chanchinah World Cup match khata goal hnih khung tlinna match nei tam ber niin Tunah hian World Cup-ah match sarihah goal hnih a khung tling ta ziah a, 2018 round of 16 match-ah khan Argentina lakah goal hnih khungin 2022 group stage-ah Denmark lakah goal hnih a khung a, 2022-ah vek round of 16-ah Poland lakah goal hnih a khung bawk a, 2022 final match-ah phei chuan Argentina lakah hat-trick a siam ta hial a nih kha. Tichuan kumin World Cup-ah group stage-ah Senegal leh Iraq lakah goal hnih ve ve khungin Sweden lakah hian round of 32 match-ah goal hnih a khung tling leh ta bawk a, Mbappe hian World Cup match sarihah goal hnih a khung tling ziah a, hetiang ti thei hi player dang la awm miah lovin FIFA World Cup chanchinah goal hnih khung tlinna match nei tam ber record thar Mbappe hian a siam ta a ni. Hei bakah hian Mbappe hian Miroslav Klose record khumin kumin FIFA World Cup khelh tan hmaa FIFA World Cup-a goal khung tam ber record chelhtu German legend Miroslav Klose World Cup-a goal 16 khungtu record kha Mbappe hian a khum ta a, goal 18 World Cup-ah hian a khung tling ve ta a ni. Hei vang hian World Cup-ah goal khung tam lama Lionel Messi chauh tluk lo a nei a, Messi an goal 19 khungin all-time record a chelh mek a, Mbappe hian goal khat chauhin a phak ta lo ve. Chuvangin Mbappe hian Messi hi khum ngei tumin a um zel dawn niin a lang ta zel a, anni pahnih hian tu zawkin nge all-time record chelh chungin kumin World Cup mang tha dawn tih hi football khawvel hian a ngaihven ta mek a ni. Mbappe hian kumin World Cup-ah hian match li a khel ta a, goal ruk khungin goal khung tam ber Messi a nih rual ta a, Messi nen goal ruk ve ve khungin anni aia kumin World Cup-a goal khung tam an awm ta lova, Mbappe phei hi chuan assist vawi hnih a nei tel cheu leh nghal. Kumin World Cup-ah match li a khel atang hian goal contribution, goal leh assist a nei belh khawm hi a match khelh let pariat a nei tling tawh a ni. France in sithum faia Sweden an hnehna match-a player che tha bera thlan Kylian Mbappe hian World Cup-ah hian match 18 chauh a la khel a, match 18 chauh a la khel chung hian a match khelh zat zet goal a khung thung a, chuvangin Mbappe hi World Cup-a player ropui zual zinga rin luh loh theih loh a ni a, a ropuina hi a zual zel dawn ni pawhin a lang a, eng chinah nge a tawp a khar dawn tih pawh hi hriat chak awm tak a ni. Engpawh ni sela tun tum kan topic kan sawi zau theihna chu khati chin kha ni ta phawt sela, vawiinah hian video dang te pawh tih chhuah leh kan rawn tum dawn nia.